kan channel min thlir sak thin tu te met ke picture sa kan lo lo ma chu miro pui le milar te chan chin en ton tlak tak tak kan lo sop suak le dona ama sign kan channel te hi min subscribe saka like le comment lama te tran min lo lak pui turin kan nge na chu voina kan ngai thak ho le tur chu footballer ro pui Messi chan chin ania ama Messi hi shelo kan ompo ka ring kher lo football a thiam zia chu a hmu piang ten ha hi pin an soi thin ani kha ma se miro pui tak tak te hi an bul tran dan hi a shau min a rap thlak thin hle a re thei tak atanga sei lian an indu hle bok chuna Messi po hi Argentina ram pakhata chung khor thei taka tanga pianga sei lian ania apa hi factory pakhata thir welding na angkha thok thina anu po intify tu ani amai ro chu achung te le anu le pa ten an mangai in an support em a an du sakin an phak to ka an duat hle bok ani Messi hi no pangpiang dang lambik tak ania football hi a pian pui ngal ti la kan soi sual ulu tuk om love kumngom mi vel le kani lai na pa coach na hnoya local football club pakhata a khela kumriat mi ani in Newell Old Boys club a khela api hi na duat em a Messi po hi na pi hi angai na em ani ma se api chuan a boral sana a boral san nu chuan hreoma ti hle a chiat pui na san hle ani football angai nat em po hi a thla lo chau ani kha ma se apa in ama talent tam tak om a hmu awang chuan chutia ban san tir mai chu a phal ho lo anor lui nuwa chuan Messi po chuan api na chuan turin api wang chawin thataka khel le turin a in fui ta sau sawa professional footballer thatak ni atum tabur mai ani ma se chu athil tum a dream chu a than thei lo awang chuan a hlo cham don tamai na langta a khe si adang lam em a thataka a than chho le theina tur chuan therapy lian tham man to tak ati nge anga yani anu le pa te an re thei bok sia a khelna club te chuan an tum sak thei bok si lo amai ro chu Messi hi an ti ma toy berma se football angai nat na le athiam na wang chuan tu ma dan rual ani si lova a har sat na po chuan dang zo ngang lo aniang football club lian sang te chuan athiam zia chu an ron hre chhota a River Plate FC chuan lak an du hle a ma se adam doi sen so a to turu don lu tuka wang chuan anin do na chu an ti top le ta a chumi hnu rei lo te a chuan FC Barcelona coach chuan Messi chu lak adu hle a Messi chung te bula chuan Messi hi trial nei pui adu thu a soya helai hi kan chiat thiam dan tur chuan hetiang player chuak thar sum tam taka dam doya enkol ngai risky lu tukhi FC Barcelona board member ten an pompui don lo ti chu kan chiat thiam vek ka ring anril ru he tur chuan trial anei angai ta a Messi chuan a chung te kalsana Barcelona academy a chuan a omangai bok ani trial chung hian an lunga dum zan ani chuan medical bill zong an tum sak vek tur thu a hrila chuti chuan club ro pui tak FC Barcelona te ang som na chu engpo ni se tumchin lo chu thil ti si ani lo ti hria in Barcelona chu apanta a teammate te chuan Messi chu an hmu ma sak ber chuan makan te em maya atet em awang chuan a teammate te chu a thong ani ber ma se an han khel chi mai chu a thiam em awang chuan a teammate te chu a ma ai na sa chuan maktiin an boy zo ani ber Barcelona coach po chuan a thiam na chu makati hle a ama chau po a khel thei tur hialin a ruat ani a thiam ati em awang chuan contract sign pui chu a man mo ta hle a abul loka nepkin a hmu chuan a sign pui mi maya a chang lawang ti chu a hlau om te ti chuan Messi contract ma saber chu nepkin mangin an sign lok ani ber mai chu Barcelona chu a mangai em a hlo ting chho em boka kumno pangte in first team te a chang chho ta awang lai hun zong he klapa hian amang ani kha football ko vela hian Messi anga football thiam nom thei to lawang tin greatest of all time god anti hial ani kha mimal choi moina le ram le club ta na a trophies choi zat te chu soi kher ngai loin kan ra theu ome miro pui bi ka nia tuna chuan French League PSG a khelin heta hian a season tir te chu har sa deuh ma se reilo te a in siam rem le thuaya assist le goal score lama asang le to hle a Messi hi chu goal score athiam mai pia lama assist athiam em maya a khel tira tanga tun khleng mai hian a ball khal hi chu sakhar sa an lati em mai le a khel dan style
an la zir thiam thei mi lo an la dang hlei thei lo hi amakani aro pui bik na chu ani Messi nuna hian thil tam tak zir tur a oma ra theina pia lama athang thei lo na a hrise lo na chu in hne tir mai lova Khovela footballer thaber ani thei hi a Anton Clark hle a pitam tak tan chuan talen anei that awangin Barcelona ten an le a kumno pangte in awan nei chho te po kan ti mai thei dikmel viewin langma se van nei tur po in bei fe angaya thil tam tak paltang angai ti hi hriat mai chi nin ka hrelo thu mai se tu man an ron zong suak don lo ti hi thil zir tham poimo tak chu ani Lionel Messi hi aro pui zual na em chu mani loka Copa America Argentina in an choi nuwa tuna Qatar World Cup 2022 Argentina versus France final game tang thatak in hne tok tak maya Messian goal ro pui bik le goal poimo tak athuna an el pui team France team a kumsom ni pathum mi lek Kylian Mbappe an goal thum aron khung ve le boka hun pa ngai le hun pek bela in draw vekin anin chho char kha ania chu join penalty shoot out a an keeper Martinez a thiam bik zia ron lang le in penalty voi ni lai ron save le in penalty shoot out a Argentina chu champion puin a dream chu ati hlo ting ta ania tu ma te khin ro loin Khovela footballer ro pui berani kan ti thei ta ni kan channel min ngai lut sak thin tu te in chunga kan lom em a khonga in min share sak ve thin turin kan ngen chewa like le comment lama po ti sak le sham turin kan ngen bok cheu ni e